Hello, hello. Vo in su kamaya birthday ania chuwang chuanin vo in tlai chu hei UISA asadu em kan siam sak don ani tui tokin ama du dan ang in kan siam sakanga purun sen pumnga kathlaka UISA kezi khata khan chon so thing le purun var kha ka so dipa kathla boka ka deng samamo kathla di thlaka ti chuanin hemia hianin chi kan thlaka ai engte garam masala meat masala chuanin chicken powder vel te kha ka thlaka chuan tel kan thlaka nga kan lo chok rok anga kan chuan hma khan mo thadewa mix phot tur ani ta ni chu a chan chu thadewa kan mix lo chuanin a tui thei lo thil hi mo a then lai a khan khi chicken powder ania chicken powder hi ka tel deuh thina tun lai chu chan chu enge sa te hang thoma se an ti han bel vel le amo chuwang chuanin tui taka I don chuan ke khi ka secret ingredient ve ni khi chuan ti khian tel kan lo tel ta a tel kan tel nu hianin thei phei chuanin kuta hme bor hianin mo a purun te khi han met som deuila han met dar deuila tan me bor khan tui tu ma se tuition ka lap tel pa box ya chuwang chuanin kut kherin ka met lawa khi mi khianin fianin ka choka ti khianin kan chok ko hengi kan chok pol to mo chuanin gesa tuna chuanin kan lo chuang to ang ti khianin gesa khanin kan chuang nga la chuanin khi a tira khanin ka lo la lawa atui vel te kha akang ta ati khian atel kha aron swap ta amo chuanin ti khianin kan friday charanga masala rim enge a hel rim le ai eng rim hel rim te a re tur hi chuanin a lo bera minute som panga ang tal hi cho a gesa chuan hnu cho char tu ni ta a chumi hnuah chuanin ti khian tui kan le a kukara kan phit tira ka phit tir zo hnu khanin a hmin to ka shat hnu a khan gas ka off a corn flour kha ka chok tuya chuanin corn flour kha fian thum vel kha ka chok tuya ti chuanin khi ti khianin ka thlaka khi ka so tir le anga ka so tir hnuah chuan ti khianin a lo hmin ta thlar mai ni tui lut tok chai tui bye bye